Ngay thatu te le clear tu te song song in savain se bai le vekule ole tuntum kan video chuan kan ram India rama tol thanara thlak le rong tak thleng chanchin kan ngai thla in kan clear ho le dona a hun lai na na chuan he case alarin meeting a event a hlo hleya deep freezer murder case emo anupama guli case ti emo in ala thin via maya tin he tol than awanga no pangpui sailo pahni te nuna ngongpui takmai ani isuina hian atira pom zwalin tol thatu po chuan dem a hlona sat pha zwal hle nge nge ani han song to chin ma te ina deep freezer a chuan chokhe sem tumin freezer chu I han honga a chunga chuan plastic bag dum hu in enge omti sia tum chuan bag in suina chu I han phela ma se ibe seilo takin plastic bag chunga sa lo om chu mishing sa nge lo ni ta se engtiang takin nge a thonang sile he case a hian engthil che achungi thleng I han thlirin I han ngai thazel don tiang he case Delhi atanga in chan ni in rol tharla no pangli wanglai hun mang chhawmek Rajesh Gulati acho Dehradun lammi ama to ka mihlim thei tak le chungte tan poa ngai to omlo khopa manilu zo in ngana tlak tak mai ania khopuya me sen sang tak nen zerna thajok be sein Delhi University a chuan an chung ko nei zong song chuan alutweya computer science lai mek ni in azerna lama hian arwal puite aya chungshet kan ti thei tur angchi kha ani bok nen software engineer thatak ni chu atuma chutiang chuan a chungte tan ni ama tan po be sen sang tak nein azir lai azir zo theina na sumle pa ya theito pa chan pui tu anu le apa tan ngi po lotin tum chuan a bein sa emema ma se chu an university a chuan me che pakhat mel tha emem le khathiam tak mai Rajesh ate chung ko anga chung ko har sa takatanga seilian ni velem lo anu pamai po so ron lut ve in atira chuan nula le tlangwal dang ti ang thowin Rajesh ale anu pamai te po chu chian satya ve animaya amai ro chu anmi zia te ani sia chian nu a chuan in mel du chawin anin kara chuan an shet lo lain in som na nge tak chu alo om reng to a chumi ni wan chuan anin kar chu ti nge zel du in an chung te shet puina le an rem ti puina thlapin kumsang kha zakwa somkwa pakwa khan an sa khudan angin anin neita ani te chuan chu ani neina chuan wan neina a chom ti lo rual ani lo Rajesh ale anupamai ti in nei atanga thlatam po aral ma chuan Rajesh a chuan America a hlo sang tak nei theina turna a muta hlo maya India rama na tho ai chuan sumpo athok chuak chak don ani ti chu sia in lim takin anupui nen chuan America ram lam chu an pan tak ngala in chatak mai le ngalin an nun chu then khatan chuan o omru tak tur po ania chutian chuan Rajesh a chuan a hna chu ni tina thok thenin in a chwa san je thina zanlama ti lo chuan ina po chuan man mi ulo eti lai me khian anupomai ero chu in lama ain khung chot reng thunga ye chuan chotia ni tin maya ina tom reng then chu reilote a anupomai tan chuan ne omle nin atling chhota a chumi ni wang chuan anupomai chuan a pasal hnena na a thobe du thule ni leng lenga ama chawa khohar taka ina chu a hne zia thin thu te a soita fo thina nima sela anupomai chuan a thotor tok na huma se a pasal Rajesh la chuan anupui hnena chuan an biza in atana na tho a huam sak ve lo thu shil fo thenin anupui chu ina omai mai turin a shil thina henga wangte hian anin kara chuan in mu thiam lo na thlengta zeu zewin nu pakara boina alo om be reng bok nen zoi in anin kar chu poshan ang mai hian a hlata twal maya ma se ani ne na chu hum him ani zel theina turin annu pa chuan ngun taka anin ngei to hnuwa thutluk na fel tak an siam ta a chu anin leichin atan chau mai ni lovin anin kara chuan fa om be to se ti ni a tin fa in kol na tur hian sumpo an lo in khol nem be to bok nen wani thak tak men kumsang ni parukuma khan anupamai chuan fa phiar do tak mi pale me chia ani be ta hlawa chu thil thleng chuan anno pa in kar po chu amma ai ma a ati nge ba ka anin kara fa do tak lo piang da chuan anno pa po chu ati hlimin anin chung chu hlimna le lom na hlir hian akhat ani bera anupamai po chuan apasal hnena chuan na tho adu thu po chu a soi to ngai lo amai ro chu ruwa man lo thil thleng om ta tlat mai kumsang ni pariata America economic a boilai khan
Rajesh chu lo theilapin a thona company atang chuan banzinga atil ve da hlo maya chu chuan an chung ko injel boldan po chu thlak da hlokin Rajesh chuan na zong ve reng thin ma se a mu thei bok si lo an sum kho sala in chung khur en kol nan man zel angai bok si nen sum lu tom to si lo le mana tur atam bok si chuan an no parilo chu ati ha te em ema chumi wan chuan leiba po an nga pha in an hun har sa tak to chuan an no pen kar po chu ati chhia ti lo theilo ania ama loka limna le lom na in chung chu in hnial ri in alwa khat ani deuh ber mai chu wan chuan Rajesh chu ngun takin ai ngei to ta a America a na nei lawa an omreng chuan an chung ko ta na koddo na mor mai mai ani ti chu sha in India rama letle mai chu tha in ashita a ye chuan America a an in chu shala chuan in shal na chuan an ho na tur thlona ticket le India rama an in bin bil the dan tur engma chen chu alo tum thei don boka tin a thom tok India chuan na ala tam im wangin Rajesh tan po India ram thlen chu alungai thlak lem lawa chutiang chuan an in chu arang thei ang bera tiral ngalin an leiba te tlan chia san chuan India rama an kir leta ani heta hian deraduna an chungte bula chuan in ngat photin Rajesh chuan na azong pa be reng boka nimasila an chung kwa chu member pali lai an ni ve to wangin chutia an chungte bula na nei lawa om reng chu an chung ko tan chuan thil in thla om tak ani awang chuan arang thei ang bera na a hmo ba chu angai dona himi hnu a hian awan ne siamin Rajesh chu Kolkata le West Bengal lama software engineer ni turin na a hmuta hlo maya chumi hnu a anupui fanau tin yan chuan Prakash Nagar Govindgara chuan apartment lian be tok taklo ngalin an nun chu bul an tan thar don ta ani nimasila Rajesh hian anupui le afanau te chu ana thona hmuna hian hroi to lo thungin sumseng tamlo zoka an ko sak theinan chu adu dan ponia akha to khian anupui fanau te tlo tur chuan deraduna chon ho zo thinin anin en kola tur le in chung khor mamo le na tur po chu a thon sia sela ma se a puisa thon hun chuan hun bituk ani lo awangin anu pomai le afa de chu an boi man teu thin lia hemi wang hian anu pomai chu Deradun family kota vakalin a hun taka anin en kola tur sum an mu theinan case a file ta a chuta chuan ko chuan fil taka ro lo rel sakin thatin hun bitia ma Rajesh chuan anu pomai le afa ti en kola tur cheng sing ti chu pechin turin an ti ta a chumi ni wan chuan Rajesh po chuan ko thutlung na chu lo pom thlapin thatin anu pui fanau te chom na tur cheng sing ni chu a thon sia ta china ma se a re nuwa chuan a ma ang thobin hun binein ala thon thei chong lo ye chuan kumsang ni soma khan Rajesh chuan in lama tanga na thok to turin anu pui fanau te chena chu awa fin vele ta a nima sela hun rei tak chung kwa om ho to lo ani awanga in ngai le in thlel om tak ani lai chuan anin chung chu in hnial na le in hau thom hlir chuan a khat ni tin chun zan som tareng zela eta anno pa anin hau chiam thina chania anu pamai na soidana chuan a pasal Rajeshan anha thona mun Kolkata ngai song ani thole chu nupuya ta na anei thu te soin chu nu nen chuan fanu pakhat anei thu asoya ma se he pu na hi Rajesh chuan thudik lo ani thuin atang ve tla thung chu mai ba ka Rajesh chuan anu pamai chu pawalai deuh te ne na anin hnim nei zia thin thu te le aler san phonia arin thu te asoi ve boka chutian chuan anno pa hian in uire san ang ve ve a in putonin an shet lokara anno pa chuan ser tam tak anin siam to bok nen limna le lom na reng chu in chunga chuan om thei to lawa tin he thil thlenga wang hian no pangte po chuan an tor na sem em boka law le thlaba rengin an thlamwan em na tur anin chunga ngei chuan an khosa ta thin ani ti chuan October ni som pasari kumsang ni som ania ni dang ang thobin Rajesh soidana chuan anno pa chu cheng sing ni awangin anin haule ta shep maya chu chuan be se lo thil anno pa in kara chuan ron thlen tirin an thin rim na chu atu ti be ve po chuan an beng dai theimeu lo Rajesh chuan kut tho ta hialin anno pamai chu na satakin asoi sata a ma se heti la hian anina chuan anno pa bak anom lo bok nen Rajesh thin rim tuk chuan khwa po a mutor meu lawa angai to na po chu film thei to lovin anno pui a om nem jok chu thapui tak meu choin a beita ani chuti lai mek chuan anu pamai po chuan patling tha chu ne bi khek lo le
a pasal ko thlak na laka tang chuan a thei patopin in veng ve ma se van doi thlak takin pindana atluk na chuan alu chu na takin a sota chu vele thisen po chu na sataka ron chhuak ngalin che theireng reng no chuan a let ta dera ma se heti lai me khian raje sairo chuan anu puina tuar chu ngai sakna reng anei lo mi pa ngai chu ni se chuan raje sa hian anu puin arang thei ang bera en kolna adon thoi theinan chanpui tu tur ko sakin ambulance abi pop nge yanga ma se chu tiang ti hnek chuan raje sa chuan an khoma lukham chu la so savin chu lukham chuan anu pui anu pomai chu a hmai a hup bet tlat maya chu vele anu pomai po chu boruak lak chama wanga tal phat phatin reipo atal ma chuan anuk chu a cha chui ta ngala hetianga a chet mai na chan hi anu poma in police ne na a report a hlo wangle engkim a chan vek a hlo wang ni in anu pui nu na alak na chuan engkim a siam thazok a be se wang ania te chuan raje sa chuan a fa te an chung de tlo tora chuak te chu an lo let le thoi don ani ti a hria chuan arang theiang berin anu pui ruang chu da tha in an ina bathroom pakhata chuan a thokro phota chumi hnuwa a sol hnu zong zong de chu ati fai le vek ta ani te chuan an fa ti leng po chu lo ho ve watin no pang chuan an pa hne na chuan an nu om na chu an han zota chuta ani chuan pa ngai tak mai hian an nu chu delhi a an pi le pu te tlo tora akal thole alo ho le thoi tur tho chu sain no pang ti po chuan an pa tho chu rin hel na sang po shelo chuan an oi mak mai boka an pa kong engkima an ta na thlamwan tu dor thu sei rin hel om tak chu no pang a tak te tan chuan oi mai lo chu ti theibak om hek lo le nima sila no pang te chuan anin chunga nge an pindana tanga hlalo te a an hring tu nu ruanga om ti reng chu an ring thiam si lo te chuan atuk october ni som pariat aron in her chwaka raje sa chu tuk dang ang thovin ma taka ati chinda nang pa ngai chuan thole in a fa te chu school kal turin a siam li a chumi hnuwa ama chuan a fa te chu school a chuan thlale thlapin ina alet le hnuwa na thok emo ha chon po tum no chuan bazar lama a chuak le a heta hian di freezer lian tak ba ka khol manga thil zaina lung tan na le plastic bag engmu za chu lein chunga thil le te chu an ina pin an ruaka a thuruk vek nuwa chulai pin dan chu a fa te chu kal lo turin a shel ta boka te chuan atuk october ni som poka zinga a fa te chu skola adali hnuwa man hmo takin an in lama chuan hole ta a chuta a chetla li a thom te chu to ma ina an shet lo na turin kong khar le tukber song song da chu thatakin akal phui beka chumi hnuwa anu pui ruang ni hni lai alo thuruk to na bathroom ma chuan kal in hol manga thil tan na le lung tan na mang ta chuan anu pui ruang chu a chan dar ta ani ti sen de chu mun tina chuan per che chuain arim po chu atui lo to hlea engemo movie vela chan chop ang maya rap thlak ani ome raje sa chuan anu pamai ruang chu mun samsari pahni laia chuan chandarin chung tak sa them te chu plastic bag sang sanga phui taka ada vek nuwa pindan chunga a thuruk di freezer a chuan ava khong zela nima sela he thila ti la hian raje sa chuan ti na reng reng anei lo mai ni lovin adu to ka anu pamai ruang asong bol nu a chuan a so nu te chu ati fai le veka chuata ti sen te banga ti sen kai te chu chemical manga shfai vekin chung a man ra man te po chu ada thale vek buka a chan chu no pang de chuan in chunga chuan thil fel lo an hmu a hlo em wang ni in a sol nu po chu voi engemaw zat a chui nun nge nge ani chuti lai mek in no pang te po chu lo bangin raje sa chuan a fa te chu thatakin alo chhon li a no pang ten an nu chung changa zona an ne piang chuan an nu chu delhi a alo om thole alo ho thoi tur tho chuan a chang zela chutiang chuan an pa fa chuan hun mang chho zelin an nun po chu ti boy tu omlem lovin tlak takin an mang ve zela ni tin chuan a fa te chu school a thla zia thinin chumi hnuwa in lama ani chuan computer changa na a tholo le tv te lo inin a hun chu a mang ve zel boka heti lai hian an then oma cheng te emo an no pa lo hmel sha tu te chuan anin chunga an pamai rong chu di freezer a om ti reng an chilo te chuan hun eng ma chen liam le hnuwa raje sa chuan anu poi an pamai rong chu in chunga chuan a kol reng theidon lo ani ti chu a shile ta a chu mai ba ka in chunga om reng chuan eng tik nia emo man chwa thoi thei an awangin arang thei ang bera anu pui ruang di freezer a ada tha chu a the thang thoi thoi angai ni ti chu a hria a
hei wang hian ro mana siam le in ni tina afati an skula a thla piang chuan anu pui ruang a chandar ada thatna bek chu pahni khat aking til te zela te chuan chutia afati skula a thla zo nu in lama ho pa in Missouri khokong lama chuan kalin ram hnoya tile mi tlo polo na mun sang sanga te chuan a paidar ta thina heta hian thil sol ti om ang po in om lawa engma thlenglo ang mai chuan anun chu a mang chhun zom zelani chu mai ba ka an thenama cheng te po chuan rong taka anu pui thatu ani ti an shelo awangin raje sa chu pathatak angin an hmuwa ato te tan ma chuan rin hel omin om ngai lo ti thi hel khopin raje sa chuan a thil ti chu film khur tak main ati thina ma se rong ala the thang lo then khate ero chu freezer chunga khanal om nol thung ani ti chuan heti lai mek hian anu pomai ngai sak em to delhi om anu le pa le au naw pa te chuan an fanu le an farno chu are riawin an shetatlat mai chumi wan chuan engthil engemotak a thleng nianga in rindan maktak mai an lo neya a chan chu anu pomai hian a chung te hi bereng lo ma se a kha tok chuan a bebe fo thina ma se an ma ni lamina a chan chen ngei vena an call la in anu pomai chuan call alak lo le a phone de chu an switch off tla zel thina chu mai ba ka rajesa an call la chuan enge anu pomai chunga chuan thleng tia an zola in ani la chuan ol sam tak mai hian anu pomai chu a boi thu emo a chung te tloa a chwa thu te a muthil thu te le a harve le a biak tir tur thu te a phone a theingil thu te chuan lam sang sang chuan anu pomai chung de chu a bum ta thin ani ma se rajesa chuan a chuan lam sem chuan a chan reng theidon lo ani ti chu in shil in anu pomai thi ma a email le social media a manna password vel alo share ruk so mang tangkai le in chuta chuan anu pomai ang takin a active tha thin ema chuta tang chuan a chung te le a thian te po chu bia in a that thole enge an ti vel te chu message mang hian a sort fo thina ei ba ka hian a phone a that lo thole a boy ema wanga a biak man lo thu te chu shil fo thinin heng zong zong phen om chu rajesa chu ani reng si te chuan anu pomai chung te le a thian te po chuan anu pomai an bia emo an ti lain ama thatu nge an bia ti reng so an ring thiam lo ma se anu pomai u naw pa Susan Kumar Pradhan chuan thil thlen dan bel so atira tanga un taka lo ngai to in engemo thil fel tok lo omni tlata hriat na chuan adel ri ta hlemaya engwangin nge kola abiak thei to ngai lo ngatinge a farnu o chu an hriat thei to lo engwangin nge kol manga in bi fo thin chu mases mangsawa abiak thei tak ti te an ngei to nuwa chuan ngai thatakin aum thei to lawa ni tin mai chuan angai chu thalo tul tulin a u naw no chunga chuan engemo tak thil thleng aum ngei ni ti chu a ring het bur to a te chuan ama nge in a farnu chunga chuan engthil nge thleng ti te hria tumin December ni som pahni kumsang ni som anu pama I tha ani atanga thlani hnu do na chuan Susan chuan anu le pa te a ron hnu a farnu chu deraduna tlo adu thule angai thatlo na te chu a shilta a chumi hnuwa Susan chu anu pomai ri na chuan vakal ngalin kongka chu avakik ta dat data voi engmo sat kongka akik hnuwa chuan rajesa chuan kongkhar chu ron hong shamin anu pomai u naw pa a hmu chia chuan a mela makti na a hmu thei ngala chuta Susan chuan a u naw nu hmu tuma local ani thu te chu soi ngalin in chunga chuan lu ngala tuma ma se rajesa chuan in chunga chuan lu tir atum holo ngai to chiang lem lo chuan thinrim tak mai hian rajesa chuan anin chunga chuan alu theilo thu chu a shil ta tonga chu mai ba ka anu pomai chu ina om lo thole a hmu lo tur tho chu a sui ngal zat boka chuta a chan da na wang chuan Susan chu ngai thalo zo sovin a farnu anu pomai chu alo nga mai tur tho sui pa chuan in chunga lo chu a han tum le a ma se rajesa chuan lo dang le in ingak chhuak lawang homai ro atileta a chu chana chuan Susan thinlung chu adeng na takzet ani ber anmak pa rajesa chuan engwanga anin chunga lo tir hlau nge ani ti chu a hre thiam lo te a ma se ama mai chuan rajesa chu aton tlang theidona a in shat lo awangin rang taka apartment chu a chhosan le hnuwa police station lam chu a panzui le ta ani te chuan police ti hna awa thlen hnuwa hian an farnu chu kola an biak thei to ngai lo thule mases mangchawa hunre taka tanga an biak thei thu te ama hmutura an chen ina akal dan tile a pasal che dan de chu awashil ta veka
chu thu an lo hriat ve le chuan police lampo an om hle thei to lo an case lo chui to te atang chuan chu tiang thil thleng chu ngai ti thatna tur ani lo sia an hriat chian em wang chuan rang takin Rajesh ati apartment lama chuan an kal ta ngal wata police ten kongka chu ki ngalin Rajesh chuan kongkhar chu alo hongwara police le Susan mel han mo che chuan achi ai hle ni ti atong dana chuan hai the rol ani lo chuta police chuan Rajesh chu zona sot ngalin anu pamai omna chu an zo ba ka engwanga Susan chu aina lu phal lawa dangtlat nge ani ti te chu an zo ta ngala ma se Rajesh chuan anu pui chu achung le tlo tura a chwa thole abak engma a hriat lo tho chuan police zona chu a chang tlat maya amai ro chu aum dan vela police ten thilrin hel om tak tak an mu awangin a in chunga chuan lutin in chung chu uluk takin an in dikta a chuta an in dikna chuan pindan pakhata deep freezer lo in hung rigot an mu chuan Rajesh ahnina chuan engwanga chu thil chu lo in hung rigot nge ani ti an chota chu vele Rajesh chuan sada thatna na an nei tho chaw chuan no changin a chung om chu thunei tu te chuan en fia turin freezer chu an hung takngala chutia an hon rol chuan thilrem chetak chu ron nam chhuak ngalin reilo te a chu borak chhia chuan apartment chu alo khat ngal ani bermai ya chuan plastic bag dum engemaw sat mo chhani in an han hong ta a chuta chuan Rajesh a soi ange chuan sa po chu alo om nge ya ma se chu mishing sa ni in chu an thil mo chuan police mai ni lo anu pamai u naw pa Susan po chu a thong hle bok ani ya chuan forensic team te chu chulai hmuna chuan kau ngal ni in case chu an chui tan takngala heti lai me khian Rajesh po chuan in sai fia ngai na reng a shelo police chuan thuzo fia turin custody lama an hroi nuwa thil thlen dan chu a bulra ta tangin an zo chuak ta veka tin ruang a the thangna hmuna te po chuan police chu vakalin Rajesh an apai ni nge lang plastic bag engemaw sa chu mo chwa ani ta boka chungde chu DNA test mangin anu pamai nge ni ti chu an fin fia zuita ani eta police tena an chuizel na hian alan danin kumsang ni pakwa a Kolkata a na thoka Rajesh a omlai khan minu nian lo in nga zong ro rengin ani nei zuya panu po pakhat nein katia anu pamai le afate in en kolna tura sum alo thon tlai thin em po kha aruka chungkwa atina a chom ve reng alo ngai wang vek alo ni mita mutu te anu pamai a thana man ro tile email mangte in twal thatto so Rajesh sange ni ti chu an chen ta a ya chuan August ni somthum pakhat kumsang ni som pasari anu pamai thi atanga kumsari lai ral nuwa Rajesh chu anu pui rong taka a tha wangin thiam lo chantir ani a Indian Penal Code section zathum pani na mangin Rajesh chu Dehradun ko chuan dam chunga lungina tang turin le cheng sing khasanga choi turin a shemta a nimasila July thla kumsang ni somni pahnia khan Rajesh chuan adam lo chhuan lamin ni somli panga lai chwa adila ma se ko chuan chu lorem ti saklavin tona hian kumsam ngobor vel ani to a lungina shem takin a hun chu a mangmek bok ani te chuan Rajesh ale anu pamai te fa hi tona anu pamai chungte lamin an en kolmeka an pa thil te ten omle rap thlak taka wang hian dam chungin fasha anni pha to dona annu na hong thalo tak mai ani pha nge in he case November thla kumsang ni somni pahnia India rama thil thleng tho nulamel thale mahun eng tak nei ala puna wala abialpa in rong taka atha nuwa ataksa mun somthum panga lai maya a chan nuwa prizara ada thatvena khan aron tilar tharle hle bok ani ole khati song kha ton chuma kan case ngai thla khawle the chu alo ni leta a he case in ngai dan te comment section lama in lo soi vele chho don ya